Chanchinbu, Chanchinbu mite han tih hianin Lunglei MJA hei sawtah Lawngtlai lamah tun hmain ka la hre reng thin a, ih 97 ah khan TKP Saiha kan tlawh a, New Saiha chumi kan kal a, tun thlenga ka hmelhriat a hming ka hming a la ring ringawt chu ka la hriat em em chu amah pawh ka la hmuh chian lo Jeffrey Khara tih kha a ni, i hre vek ang a nangni chuan chu pa chu ka hriatna chu chanchinbu mi ka nihna kha a ni. Chanchinbu mite leh keimah hianin inzawmna hi a awm ve hrim hrim a, mahni deuh khan ka va kal leh Saiha pawh khanin he pa hi vawiin thlengin journalist a la nia, chu journalist ho ka lo hmelhriat ve dan chu Lawngtlai lamah kan thianpa te kan rawn kawlpui Pu Elvis-a te ho an lo awm bawk a. Chanchinbu mi Lunglei MJA hi kan ropui a, keimahni hrim hrim hi kan nghet hian ka hria a. Eng emaw hmun thenkhatah chuan ruihlo nena tam dan mai mai tam tak hi ni ve thin anih chu. Keini chu kan puitling deuh hre hraw hle hian ka hria a lawmawm ka ti a. Hei khawvelah hianin an sawi thin a, tihianin ih. Mithiamte hianin an sawi dan chuan chaw tel lo hianin ni 40 hi kan dam thei ni tih a ni, chaw tel lo hian. Chuan chaw tel loin ni 40 kan dam thei a, tui tel loin ni thum kan dam thei a ti leh ta a, a tuar chel zualpui te kha chu lo dah tha ta ila. Boruak tel lo hianin minute riat kan dam thei an ti leh a, chuan beiseina tel lo hianin minute khat pawh hi dam thei lo a ni ti thung ang chu. Chaw tel lova ni 40, tui tel lova ni riat, ni thum, boruak tel lova minute riat, beiseina tel loin minute khat pawh dam thei lo an ti. Chulai ka sawi duh ber chu beiseina tel lova minute khat pawh a dam theih si loh chuan chu beiseina kawltu te chu tute nge kan tih chuan tawite chhahna chu MJA hi kan ni tlat a ni. Lunglei khaw beiseina kawltute hi nia, keipawh ka phak tawk hian lunglei hi ka ngaihtuah ve vak thin a, han chei vak mai la lunglei hi sawtah sawn phei zel ila tawipui te sawn lunglei dai va ni rawk mai sila tih te hi ka ngaihtuah thin a, khutah ramthar mawng lam te, pa kumna lam te khu han chei la kung lamah kawnin damdawiin lian te, rahsi veng thlang lam pangper hnahkhar mual tih zawng zawngah te dah thei. Tih kha ka ngaihtuahna awm fo thin ni. Chu chu beiseina a ni ta ni. Mipuina beiseina kan neih chu kan beiseina tihhlawhtlinna leh kan beiseina inngahna ber awmna ber chu MJA te hi kan ti tlat mai chu Lunglei tan chuan. Chumi tel lo chuan minute khat pawh a dam thei lo kan tih si chuan Lunglei khaw beiseina kawltute kan nih si chuanin vawiinah hianin eng hi nge ka tih thin ka dinhmun eng nge ni a, chumi beiseina chu engtiangin nge ka thlen sak tih ngaihtuah ta ila. Vawiinah hianin nangni chuan ngai a innei anga, in tuk chhuak a ngai anga, in chanchinbu enkawl a ngai anga, YouTube lama in enkawl pawh a lo ngai vek anga, mahse mipuite chuanin kan ngai nei lo che u. A tawp khawkah chuanin journalist ho hi MJA ho hi han che sela tih hi rilru a awm fo thin a ni. Lunglei hi tih hmasawn duh vek kan nia, kan tha em em a lunglei hi amarawh chu kan hmasawnna hi a chak lo kan ti thin a ni. Kan kawng chungchanga hmasawnna te pawh chak lo kan ti thin a, tun hma tang tawhin. Chutih rualin eng emaw lai pek chuan Chhimphei MZP, sawlai Aizawl khawdai MZP ho te pawh kha Lunglei mipui hian kan tluk dawn lo maw tih tur khawp hian Lunglei hianin hruaitu han zui mai tur tha hi kan nei lo bawk a tih tur hi awm fo thin a ni. Amaherawh chu ka rilru ah chuan chutiang hun pawha ka thinlungina a kawh zawn vang vang chu MJA hi ni leh tho tho thin a ni. Chuvangin, vawiinah hianin Lunglei beiseina inngahna chu keimahni ho hi kan ni. Lunglei mipuite hi a kaw tawpa kan tan a, kan mang ang viau tawh pawha kan beiseina meina te ve ve chhemantu Lunglei beiseina inngahna chu MJA hi kan ni. Chu chu ka tuk chhuak ka harh phat hianin i harhpui thin ang u. Tuk dang anga tho ve leh ringawt lo khan kei hi Lunglei inngahna ka ni. Tih hi kan rilru hian hre thar sela tha khawpin ka hria. Kan kan chanchinbu zawnga kan hmalakna te chu eng pawh ni sela, hma kan sawn leh sawn lo pawh ni sela, kum thar a nia, inhlan tharna a ni bawk a, ngaihtuahna thar hemi kawngah hian i pu ang u. Tin, a dawt leh chuanin zirna kawnga hmasawnna hi ka rilruah a lian khawp thin mai a. Hei, eng emaw lai khan Lunglei DC Office-a kan MCS Officer chu an khua han en taila Lunglei lam mi khan tlem riau te chu Siama lam kha. Kan unaute lam khan awm ṭuk ṭuk mai a ni. A awmzia chuan saw lam khan rawn lut tam MCS ah khan tihna a ni ta a ni. Vawiinah hianin in chanchin bu-ah te, in channel-ah te, YouTube-ah te hianin ruihhlo hlir in chhuah chuanin Lunglei mipuite ngaihtuahna chu ruihhlo hlirah hian a kal ringawt dawn ta a ni. Amaherawhchu, zirna a hmasawnna tur kawng lam hawi zawng in chhuah chuan chumi lamah chuan muang chang hianin mipuite min hruai det det a, beiseina neitute chu chumi lamah chuan nangni hian min khalh det det a ni. Chu dinhmun a fawng vuantu pawimawh ber chu chanchin hmu mite hi kan ni tlat a ni. Vawiin hian inhriat loh rawn sawi tur pawh hi ka hre chuang lo a, tikhan kan sawi ve mawp mawp a. Khami kawngah khanin mipui lam atanga kan ngaihtuahna leh kan beisei dan ang cheu te kan sawi nih chu tikhan inhriat fo tawh pawh a nia nga. Khami kawngah khan zirna hmasawnna kan kal theih nan chuan zirtirtute nawr che tu tur te, Zirlaite fuih phur tur te, chumi zawnga ngaihtuahna rawn siam tur te, eng eng emaw tia assessment han la han bei tur te pawh hian nangmahni inrin tlak ber zel a inchu. Chumi inhawi zawng chuan lunglei zirna kawngah hian a hawi dual dual dawn a ni. Chuvangin chu chu pawimawh khawp mai a, kan sawi thar leh duh a, a dawt leh ah chuan. Taimak a ngai khawp in ka hria, taimakna hi pawimawh. MJA kan tih chuan a hmun thleng peih tih te, ngaihtuahna in a chhui zawn zar zar thin khawp a taima nih te hi ngai a, hei Hmana Lunglei khawdaiin kan vak tum khanin Aizawl lam atangin YouTuber pakhat hian min rawn be hnawlh mai nih chu. Hemi chungchang hi min lo ka rawn bia cheng a, YouTube a tihchhuah turin ka channel ah min sawisak thei a ngem a tia, ngawi teh ka va chiang lo ve, midang be teh a ka tia, a i chian lo pawn min lo nghak ka lo nghak deuh cheng a, lo inbuatsaih la min i sawm tal hun min pe thei em maw? Khatiang ah khanin mi chuanin an channel tur atan khan an lo tlan zung zung tawh mai a ni. Helai kan bu zawn ngeia news item hi keini aia fiah fel fai leh tha zawk hian mi channel leh mi khua zawk hian min chhuahsak ang tih te pawh hi a hlauhawm thin a ni. Chumi kawngah chuanin kan taimak ve ngai. Kan tui chil a ngai a, kan taihmak a ngai a, kan pen zung zung a ngai a, chu chu mipuina min beiseina leh keimahnia an rilru leh an inngahna chu a ni bawk a ni. Chutiang chuan taima turin theih tawk i chhuang u. Tunlai hianin print media lam hi a kal lutuk tawh lo pawh a ni maithei a, kan bei nasa lutuk tawh lo pawh a ni maithei. Channel te YouTube lamah te kan nei fir fer a, a pawimawh a hei a tha khawp mai. Hemi zawng hianin ram leh hnam hi a siam kal thei a ni. Tin hei politics te pawh hi entir nan MJA te hian kan hawi dan zawng zawng hian kan lunglei hianin politician te hmang hian hma sawn thei ve tlat mai a ni. Chumi ah chuanin politician te an dik leh dik loh va evaluate theitu tur kan ni a, an thil tha tih te va hai chhuaktu tur kan ni a, An thil tih tur ngawih ngawih an tih si lo, va hai chhuaktu tur te pawh kan ni. Chumi tan chuan ka rilru a rawn lang chu Dhruv Rathee kha nia. Kum 2024 ah khanin India ram inthlanpui Lok Sabha election a awm a, khami 2024 a inthlanpuiah khanin Bjp kha an tla hniam duai duai a ni. Chuanin 2019 ah khanin ka hriat sual loh chuan bjp khan seat 303 an la a, majority sorkarna an siam a ni. Chuan 2024 ah chuan seat 240 chauh an la ta a, an thawhpuite nen tute maw nena inthawk ho khanin sorkarna tunah khan an siam thei ta a. Khati khawp maia bjp an tlak hniamna chhan kha Enga ti nge ni aw tih hi an chhut an chhut nan an sawi tel ve thin pakhat chu tlangval ah tlangval pawh ni lo kum 30 mi lek 1994 a piang a nia October ni riat ah Dhruv Rathee kha an puh thin a ni. Kha pa khanin Constitution vawn him chungchang te leh ah enge ni mi pahnih khat Kuta ram engkim mai a inhnah chuan democracy hi a duh a tum ding thei lo ni, democracy a ti chhia ni tih te, thalai ho te pawh kha inchhia leh thahriatna fim tak hmangin vote thla ro tih zawng zawng. Amah kha youtuber a nia, vlogger a nia, influencer a ni bawk a, khatiang khan an bei tak tak a, kha pa mi pakhat khanin India ram inthlan result kha eng emaw chen hi ti danglam khan an hre tlat mai ni. Khatiang kha a nih chuan heti zat YouTuber, heti zat journalist hianin India ram chu sawi lo, Mizoram chu sawi lo, kan lunglei hi a tha zawng hian kan ti danglam ve thei tlat mai ni. Chumi tur chuanin mipuite pawh hianin kan beisei tlat chauh a, in lo tih thin kha a ni a, in tih reng thin kha a ni bawk a, theihtawp hi kum tharah hian chumi kawngah chuan i chhuah leh zual ang u tih te kha kan insawmna ni ta sela a thawm e. Chuan ka lawmna em em chu kan en a, ruihhlo ina a tih buai. Chutiang nen hmel hmai pu chunga journalist hnathawk hi kan awm lovin ka hria a, kan en hianin a lawmawm ka ti a, kan felfai ka ti a. Tin, bias media han nih ringawt te pawhin tunlai khawvelah a awl tawh viau thin a, eng emaw mahni pumpui sahmim tih puar nan chutiang te pawh chu kan awm lo ni hian ka hria, ka lawm khawp mai le. Kha kha a thenkhatna ni sela.